A nuam e. Tunah hian hei Pipangi pengah Felfeli te nen kan awm ho a, ih arsa te an zuar a, vawiin chu umm Aizawl East lampang kan fak kual ni dawn a ni. Tunah hian tho karah kan tho karah kan khawsa vel mek a, tho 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 chu kan thian te an nia. Tho hian thian te An ke kan an laina hnai te an ni. Ka lu hi a buk deuh vek a. Hmelo phel lo mai ang. Tunlaiah a ral a khatah hmel tha emaw in ti chawp zel a a tha lo. A dik daih kha kan la ang. Chuan helai Tlangi Bank hi hre lo dawn pal hei ta helai hi Republic leh Venghlui inrina erawh a ni a. Republic. Sikul kawn atang te leh Treasury atang khanin a pawh thei bawk a ni. Helai veng hlui lu a nih chu veng hlui lu sir deuh a nia Upper Republic biakin thlang lawk kha a ni bawk a kan hre thei mai mai awm e kawi pui chhak lawk ah. Tah hian bazar nu an thu tlar tuar mai a hei chawhmeh chi hrang hrang an zuar khi chhak lamah pawh lang phak bakah hian kal chho peih tawh lo tian. Chawhmeh an zuar a. A mak ka tih em em chu tho in a bawm hut hut an hralh an hralh ve thei em em zel tho mai hi. Aw tho ke hi an sil fai vek a nih chu tho tho ke sil in an bawm chauh umm tichuan helai hi helai hi ih republic a treasury atanga rawn chhuk thlakna kha a ni ta chutah khawn veng hlui lamah khawn kan liam thla dawn a ni vawi keini hi tichuan helai hi ehh bank kha a awm ta a umm chuan helai republic chhuk thlakna kha a ni ta chuan helai chho hi school pui kawn chhuak chho kha a ni ta kawng chung lampang hi ahh bjp office vel te kha a ni chho ve leh mai ta kawng chhak lampang chu maw. Hetlâng hian kan tlan chhuak tan dawn a ni vawiin chu aw hei an an arsa te hi an arsa te hi lei an phal lei an phal tlat a ni an thil zawrh lai hi lei an phal umm umm hmel en aiin an chhe lo vek heng ho hi umm an chhung an chhungte chuan in rin tlak ah an ngai a umm. Arsa tui hnai thei khawp mai. Helai kawng hi chhuk thla vet vet ve chhuk thla vet vet ve. Bethlehem kan pawh thla a. Bethlehem veng kan pawh thla a. Kan tan zel dawn ni. Kawngpui kha kan pawh thla ta ti hian ehh tunah hian Bethlehem veng biakin rel a nia biakin bulah kan tlan mek tihna a ni chu. Hian puar ke lian zual te kawt ah te kan tlan phei zel ang a ehh Singa veng electric veng tih vel te kan tlan phei dawn a ni. He bazar pan chhohna kawng kha a ni a hei hi Bethlehem veng pen thlakna tui thiang panna te pawh a ti la Bethlehem veng taxi stand a ni a saw lai saw ehh Bethlehem veng thlang pan thlakna a ni leh ta a ni chuan saw saw kan tlan pheina kawng kha a ni thung a umm. Aw taxi stand atanga tui thiang pan thlakna kan tih kawng te pui te khan kan tlan thla chhin a kan kan tlan chhin anga la kal ngai miah lo a kan tlan zel chhin dawn a ni helai tui helai tui thiang a ni kawngpui ah hlir hian a kal thin a kan la kal ngai miah lo a. tam rawh. Hei ka ni ka ni te inah ka chhuak phei hlawl mai a helai kawng hi ka la kal ngai miah lo vang khan tui thiang atang khan ching a vengah thingpui te kan in a tlan leh tawh dawn a ni an in thar te ka en pha hei thang reng khawp mai mithin nen ni pawh mithin ah te an lo leng a hei in thar an lo nia tih zia khawp mai a lo awm. Ching a veng thlan mual reng an tlan chho a tihian a ni a eng hle mai peng hmasa berah kan peng let phei leh tihian electric vengah kan lut phei dawn a ni kan tlan phei char char ang tah hian kawng chungah kan kal chho leh ang kawng chungah hian kan kal phei leh ang a. Ramhlun south kan thleng leh ta ang em ni kha helai hi Ramhlun south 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 kawng hnuaiah an tlan phei zel a industry peng ah chhuak chho lovin ehh ramhlun north ah a dah hnuaiah kawngpui main road hnuaiah khan kan tlan phei a inbawng kawn chim vengah kan lut phei dawn a ni hi ramhlun north kha a ni ta a ni a ni zel a. Bawngkawn chhim veng kan kal a hei hi kan ehh Pu Liansailova ex minister te kawt vel kha a ni ta a tichuan kan tan phei zel ang a helai building mawi em em mai a an sawi uar deuh vel in upa Birina te in a nia kha kha hei Bawngkawn chhim veng thleng hi kan kal ang kawngpui main road chu kan va chhuak phei kher lo ang a buaithlak thin e lirthei tawt karah thlalak vel te. Kan let phei leh daih, kan let phei leh ta a tikhan ahh nichina kan tlan lohna lam ihh tlak lui hru leh in kan chhuk thla ang heng a sawp ve tlak lui hru leh in kan chhuk thla ang tah hian tah hian kan chhuk thla dawn a ni tah hian kawng hi an chhe mai mai ve kawng a va chhe ve. Heti hian ramhlun veng thar lamah kan tlan thla ve leh ang. Thlalak ka record emaw ka tih te ka lo record lo a, buaithlak khawp mai. Ramhlun veng thar biakin bul kha a nia hei hi. Tah khawn kan tlan thla ve chin ang. Hei biakin a ni a kan tlan thla ve dawn a ni chhuk dawn ngat ngat khawp mai aw tikhan vei ding lamah kan kawi phei a biakin thlangah kan tlan phei dawn a ni biakin thlang lamah kan tlan phei dawn a ni tian kan hmun south lampangah kan tlan phei dawn aw tunah hian government complex hnuaiah kan awm mek a tichuan kan tlan chho lo ang a. Kawng hnuaiah kan tlan leh ang. Government complex a ni a helai hi ahh biak in hriat tak kha a ni. Sawi thui lo ang aw helai kha chu. Ram south a nia ram thar chin chiah chiah a ni ta a tah hian helai dawr kal leh lo ang let chho ang let chho ang khi leh khi leh kawng chungah hian tlan chho zawk ang ramhlun veng thlang biakin atang khan a tlan phei leng a ahh tichuan helai middle school bulah hian kan tlan chho ang. Kan chho ang. Thlan mual kha ania. Kawngpui kan chhuak chho dawn a ni. Eh khawi dang kal ang aw khaw an kal ang aw hetah nge niang hetah niang aw he ti lamah kal ila tha ang a helam an kal ila that dawn. Motor a lo kal tlat a side kan kan tlan chho ta dawn a ni. tlan phei zel a ni tlan phei zel Ramhlun South kha a ni zel a hei hi Salvation Corps biak. Bethel Aizawl Bethel Corps in ta ni kan tlan thlang a eh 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 helai hi kal tawh aw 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 sport complex ramhlun sport complex chung kha a ni kan tlan chho leh lo mai ang a nih chu chhuak phei leh hlawl mai a ni chhuak phei leh hlawl mai a ni. Helai kan chhuah chhoh dawn kha tah hian eh nichina kan pen thlakna kha aw hei ka hria kan rawn veng lai biakin kan rawn veng lai biakin an ni lawm hei kan chhuahna tur pawh a chiang e chiang e ka chiang e ka chiang e lawk la chhuak leh lo ang kan la kawi leh thin ang tah hian tah hian tah hian ya kan kawi leh thin mai mai ang kawi leh thin mai mai ang i khawi lai nge chhuah phei le kawng hi khawi nge chhuah a tlang lo a tawp tawp tawh a kir leh tawp mai ang naupang in cricket an lo khel a hei cricket an lo khel a an tlan thla leh dawn a ni biakin bulah khan. Chuan ah kan duh tawk dawn tawh ang. Kan duh tawk dawn tawh ang eh tihian kawngpui engchin a kan chhuahna kha kan kan chhuak leh mai tawh dawn a industry peng atangin main road ah kan haw tawh mai ang chu awle helai hi ah industry kawng chho kha a ni chauh e umm vawiina ka chet tak vel na ahh ka theihnghilh leh thin a thlalak cover ka cover theihnghilh theihnghilh leh thin a tin u leh nau thian tha te khan leh zauh thin bawk nen kan la ka fang tlem nghang reng khawp mai vawiin chu umm awle in zavai chungah ka lawm vek e.